galaxy pasal tha than sang ale lasinula galaxy aziak tu zo chhum puipa bung som thum parukna charzol khothar than sang ale ngur sang ite in nei ni chu aro pui mo mo hle ani sia le vok an tal hnem hle ni lelfanu ngur sang ila mel tha du to ka hanin chei chu nal takani tlailama ruai an thea no pang hola an hlim sial sa ka khat tron tronin an hmoma fatu hola an rilung lung maya sa hi atamania tunge sa du bel tunge sial sa tuidu sial sa tuidu an tia an aw lung lung maya than sang ale athian te deng ale rolian ate ngur sang ile athian nu rovi te chuan lui khata cho an kil hova rolian ale rovi chu an hlim dun zual bik emot di ati theya anin nui deuh ver ver rang maya ngur sang chuan rolian rovi hi ka thian nu ania heta herzol khwa hian omve se ka du ani a omve thei dan chu ama nei tur hian palai tir vat la ni mai an ti chu an nui ho dar dara than sang le ngur sangi po an hlim dun hle a ngur sangi po sailo lel fanu ti taka aleng hal maya a hlim thein fiam thu du sia nelpa ram lian a poin a hlim pui thin hle a ngur sangi hi than sang anu puya kan lo nei lowang ti a hlom hi le ati thin ani than sang le ngur sangi chu lowa te fe dunin chahme te an la dun thina a uram lian a thian nu lo chu a fai hlo reng maya hnim a to lo ani than sang a chuan a ril ruin a thian la sinula galaxy le a thian hoilo pari te hre chuak wang wang thina bu le balte a tha em maya bu seng alo hun chuan than sang le ngur sang te chuan bu an han seng tana bu vui a thasia tlam em te chu a khat zung zung maya a uram lian a thian nu in a ron pui boka a u thian nu le ngur sang i chuan than sang a bu lak han chak zia chu makan tia a ko duak mai ni bu chil ni tur an han ruata lalpa ram lian a chuan a upa te ho baka nula tlangwal a soma vok atala voksa chu tlang awpa a phurtira dengan tlam emin bel le bo fai baka lalpa thlathum zu a phur boka lo an han thlen chuan lalpa ram lian le upa ho chu an win sa khop maya than sang a faswar siam len zia le rin om zia chu an ena than sang I thlam sak arin om ang bokin I faswar siam po hi arin om ani hi an tia nula tlangwalin faswara bu an chila bu an chil zo hnu chuan bu chu an han tea phur za zet alo nia e bu a tha boka kan lalnu I thar thakop mai an tia so fak main tlang au pain zu a han sora lalle upa ho chuan an han ina e khai awa han thlum thavele kan lalpa zu nge an tia ti chuan cho an han faka bu changrum le voksa por takin an eya lalpa ram lian a chuan boyanu bu inga hle mai a han tia lalnu chuan a soite su a thlo po voi khatma ka thlo lova than sangan lowa ta a hala thlama sa bu atua a thlo le veka than sanga lo ni zok hi atia lalle opa ho chu an nui dar dara ma se a hming tum tu ni tlatalom an tia herzol khwa ten bu an han seng fel chuan lalpa ram lian chuan opa ho te hna chuan hei kanau than sang hi khulam zampui tlang lama khwan khothar sa tir katuma chu khothara kal du tur chung ko som thum vel talin zui se ka tia ani than sanga po chu kholal a om hal se hei lal fanu fel tak ngur sangi anei boka thatakin ro rel thei ngei karinga ni nangni ka upa te u enge ngi vedan hantia upa ho chuan e nangin thai ti chuan a tha ni mai lom ma se khomun tur rem chang han hual deute ineim ni antia lalpa chuan man deuh khan than sanga denga le rolian ten an zuk thli thlai to hun rem deuh mai an zuk muwa mual len le rei dup mai ani antia abula luite tlantur alwang hak hak bok antia chulova chulai atang chuan kan khwa po hi hmu the antia a hantia e chu a that chu chutia an lo zuk en fel vek to chuan a tha lom antia chuta lalpa chuan ole ka upa ho ten tha in ti chuan ti han rem kan ruat te ang naktu ka omni khamin
sial pahnih katalanga roi kan buat seyang tichuan he thu hi kan puang anga khothar kai du te kan in zot chhuak anga an khothar hun tur te an sam fain in te po an sa anga an lo tur po an wat nga lang khothar kai ve lo tur ho po in kan pui ve don ani nu ho le dulain atam the ang ber bu lo fai se a thang remin ti tlang mo an ti le a lalpa tha kan ti e an ti nak naka lalpa ram lian a chuan chu ti chu nang tlang au pa ti hian fa au te nak tu ga tu ma fe le ram kal lo tur omni khamin kan lalpa in siala tal dona a khwa in roi kan the don ani watiro atia tlang au pa chu phur fe in wa awa mi pui po an lo lom nge mai entizia kan lalpa chuan tlang thrai tum le an ti nak naka atu ga chuan lalpa in sial pahnih le vok atala fatu ho an vir nak nak maya lal ina pa ho zong zong chu kal khom tur an nia lalpa ram lian chuan anaw than sang a hming a khothar sa atum thu a han hriat chuan an han hriat chuan a zui ve du tur te an han in zot kwala chhuk ko som thum zetin kal ve an lo du a chuti lai chuan ro lian le denga chuan kal ve ngi an lo tum boka tlailam roi the zo chuan khothar kai du ho te chu anin hu khoma an ri nak nak renga tu khat chu khothar kai du ho tlangwa le pa ho chu lal in tuala anin nga khoma puan thua le bu fainen hreipui nein hreipui an keng boka ki chuan than sanga te thian za hoin an chhuah pui ta tlailama tunhma an ria buk lo sakna hmun chu an zuk thlenga changel buk zar pol thingro le mauro fum pol le chaw lo chhum pol an oma than sanga te thian za ho chuan an silai nen zan ria hme tur zongin an vak chhuaka denga le ro lian chu an vak hranga an van ne sakhi an vaka phlo maya rang takin an hon puya zan ria hme a an siama thimhnua than sanga lo ho ve a ngal mal lian zet aron phur honga an lom dar dar hle a atuk chuan an khothar tur hmun chu an han thian fai tan ta thinglian pui pui te chu an kit thlu zot sot maya hetakal hi pa ho le tlangwal somruk vel lai an nia nilenga an han thaw meu chuan a fai hun maya an thing ki tluk te po tan bungin an thian fai veka ti chuan lal in hmun tur le zolbuk omna tur te an han ruat fela midang dang te po in an in hmun tur te an han thlang fela than sanga chuan in hi in hnai deuh dewa sak lo tur adi kang meilaka hi mang atia a hmasa berin zolbuk kan sa anga tatang chuan kan in tur te kan boi pui donia naktu ka tangin kan tanang a han tia an phur tlang hle ani zolbuk tur chu an han boi puya mau lo chik pol le in lo rel pol nen an rima pap maya an thing lo kia khan bo bel tur an lo da lok bok nen kar khat chungin zolbuk po an peya ti chuan tlangwal then khat chu in lama bu fai han la turin an in tira mani in tur an han boi pui tan ta khwa tangin pa ho le tlangwal tam tok zan riak bu fai nen an lo kala in chuan han rel pui zung zunga than sang ala chuan thingril tol pui pui apu khoma a in ban chu atlo hmel bur bur viau ani a chak boka a in chu a rel zo hmasa bera chuta abang tur dap a han chika a chhuat tan chuan ronal hman atuma chung po chu kar lo wa zowa abang le a chhuat a han pe hnu in a chung tura tan chuan lai suwa ala a in chung chi hi chu denga tele rolian te hoin an ron puya lal in po pe anita alian hiau hiau viau ani midang in po an pe zela an han in pe fel chuan kholama an kir le ta chuta khothar kai tur ho chu an han in siam tan ta khothar kai ve lo tur pa ho le tlangwalin an pui boka an in phur chuak thloi maya than sanga chu a uram lianan se pui somnga vel le apa panga vel a khal tel tira tikhan bul lo tan ve ro le atia khothar an han lu ni hian in tinin ar an tho khoma roi an the ve a an him hle ani chuta lo tur an han ena lo wa an tan ta lo zau tak tak neila kumhni ei khop thar chhuah tu mang an tia lo pon wa zau hlom hle ani na an thok ta saboka hemi kum hian bu an nga em hlom maya than sang le ngur sang i po chu lalpa le lalnu ni in thatakin khwa le tuite an en kola ni kha chu ro le da le dengaram wakin
bom ho khua an zuk hua in som ni borvel an nia than sanga chuan in ti tha zuk kalila kan khua pem turin zuk somang u ma sen lo du lowa in khoiten lo tum takin tlangwa le pa ho somli vel kal tur ani khonge kan tlang au tur kha han ko te u atia tlang au pa chu alo kala than sanga chuan tuna tang chuan tlang au tak tak ini tong jing le tlaya ina thu poimo om nge om lo iron chian zia angai tong ole waula pa ho le tlangwal zong zong lal ina kalngal tur ti in wa ro atia tlang au ron au zo chuan lal ina chuan pa ho le tlangwal ho an lo lut trak traka an lo lu kim chuan than sanga chuan thu han soya hei kan khua hi in som thum vel chau kan nia kan che vela bom ho te pang ho te hi kan khua om turin kan som don ani an du lo po in kan kar chuak lui tho thoang hei ka thian te rovale denga hian bom khua in som hi velek omna an ria naktu ka zanriak bo fainen kan thokanga kan khua om turin kan som don ani akal thei tur chuan silai te feite in ran keng don nia a han ti chu an phur na samaya zolbu ka hian tlangwal somli zet an riaka zolbu ka riak ho chuan kal an tum theva ma se an wal upa chuan kan vai chuan kal love somvel tal hi chu khua lom ro u enge mo thula khua tlangwal om lo chu a thalawange atia somthum vel om tur chu anin ruata atuk zin khua lo war chuan ram chuak tur ho chu zanriak bo faile puan thwa nen silai keng lovin fei an ron hum chuaka an lalpa than sanga ho chuan bom kholam chu an panta a kalkonga sajuk an kap hlo maya asa te chu chanin an in a sema tlaini tlak donin bom ho khwa chuan an luta a an lo hlau khop maya no pang ho phei chu an trap chel chula in thaber le lian ber chu an kho tu in ani ang tin than sanga chu a han luta an lo hlau mel viu maya ma se than sanga chuan in nei tu pa chu an chibaya nui chungin nang hi an kho ho tu pa emni ini a han tia bom pa chu a bu khau ngawa kotlama tlangwal ho in rong an lo bola bom ho belte ho in sajuk sa an lo chuma tu man bom ho kha an hlau tur zong in thil ti lo tur thiana siam tum ro u ti in an in thrila cho an han pi chuan mei an chem al hlo maya changel na chote khorin alaya san chung hnok zela ti chuan bom ho po choi turin an soma an lo hre deuh po in an kai luya bom ho po chuan an nel tawiawa an nui ho dar dar theita bom ho hian bu an lo nei lo hle a an khosak lo pan hle maya zan lama chuan than sanga chuan bom pa ho chu an khua pem turin asom ta a an khua chuan bu tam deuh om ti te an thrila an thre thiam lo dewa an thriat chuan an bu fai te la in zeizir ten an thrila an thre thiam ta ni ngei turani an nui vur vura pem chu an ti thluta a atu ka tlangwal hoin rong an han bol le a an sajuk sa chu an han chhum le a heti lai hian bom ho ar le vokte an lo man an lo heti lai hian bom ho ar le vokte an lo man khom puya choi kham chuan anin oi chho ta do mai ani khua an han lu chuan khua lo om te chuan an lo lom hle a an thlen in tur ten lo rot sak zung zunga bom ho chuan in chunga bu zem ten han mu chuan mak an tia bu in wanga em ve an tia atuk lama chuan bom ho in tur an han pu asaka bom ho in tur an han pu asaka an hnatlang so meya rolian ale denga te hi an parol ve ve a chu vain than sanga te nu pa hian an ina cho e ve ngal turin an tia ngur sangila afela anel om boxia an khoming charzol ti hi denga le rolian a phu ania lal in pia hian char thing lian deuh a oma chumi choi chuan an kho hi charzol khua an ti ani tuna chuan in somnga lai an lo ni ta heng bom lo pem thar te hian a khomi pui te hi felan ti em maya bule balan nga si ni khat chu an bom ho tu pa khan than sanga chu aron huwa kan khua thin pia loka khan pang kho oma in som thum vel an niang I khua pem a som vero an mani po ka hria a kalokal ve anga ka som theyang aron tia he thu hi than sang le denga le roliana an han thil ve e thian pasang naktu ga chhuak nga lang pa ho le tlangwal ho ko khom ro an tia hemi zan hian ro an han re le ta a pang ho kholama kal chu an ti thu le ta a
bawm pa leh tlangval bawm tlangval pathumin kalven tum boka tuk thruan ei kham chuan zanriak buh fai nen anin ak chhuak leh ta a an kalkawngah hian thansanga te chu an hmasa fala chawhmeh tur atan sa pel an duh a an van neia dengan hngalmal a kap hlawh mai a bawm ho khawhluiah chuan ri an rawt ta a rawngte bawlin sanghal sa an chhum hluah mai a zanriah pawh puar takin an ei ta a atukah chuan pang khawlam panin an kal leh ta a bawm pa leh bawm tlangval pathumin hma an hruai a pang khua pawh fereh san hnuin an thleng a ramkal bote an lo awm a mahse an khaw ho tu pa lo awm a bawm pa chuan a han kawm a thansanga chu an lalpa ni tih te a hrilh bakah an khua chuan bu leh bal an ngah em em a an fel bawk si pem ve ro u kan khua pawh kan pem vek tawh a buh te min pe a in te min sak pui a han ti a zanlam chuan pa ho ramkal pawh an lo hawng ta a an khaw ho tu pa chuan charzawl khua a pem turin hei an lalpa ho min rawn sawm a bu leh bal pawh an ngah a kan chipui te an ni a heini hi thlang tla hmasa te kan ni a kan khaw then awm bawm ho pawh he khuah hian an pem vek tawh a hei an ho tu pa pawh hian an khua chu an fel a bu leh bal an ngah a sial pawh a tam a ti a i pem ve mai ang u a ti a an han sawi ho nak nak a pem ve chu an rem ti ta a an vok palian deuh chu tal an rawt ngal a thansanga te ho pawh an lawm hle ani tichuan atuka kal tur ani awangin an ar te chu an man lawk a ar aw ta an khung lawk a vok lian deuh ho chu tal lawk veka a sa rep turin an ti a hemi zan hi chu an buai tlai var ani ber mai zinga tuk thruan an eia an in phur chhuak ta a an naupang te pawh tlangval hoin an puak pui a tlangval pahnih chu in lama an tlan tir a chaw lo chhum tur leh a hmeh te lo buai pui turin an ti a khua chu thimhnu fe an lut a lal in tualah chuan hun thum lai a mei pui an lo chhep a pang ho an lo thlen chuan an lo lawm em em mai a kut an lo beng dar dar a khua mi te chuan chaw ei an han siam zung zung a pang ho leh a zuk hruai tu te ho pawh an ha bawk a chaw pawh an ei tui hle ani chutah an thlen in turah te an han sem leh sang sang a atuk lam chuan pang ho in tur an han buai pui leh ta chur chur mai a hma dei atanga thansangan a lo tih tir chu sum tam tak a sui tir a suk siam pawl nen thenkhat chuan kan lalpa ve hi a deuh emawni le sum leh suk hman sen lo min siam tir a an ti thina mahse hetia lo piam thar a piang sum leh suk pahnih an pe zat zat mai an han hmuh chuan kan lalpa hi a lo fing hle mai an ti le ta zawk a pang ho te bawm ho te chu duhlian tawng chauh hmang hram ro u tawng in hriat tawn vek a tha ni an ti a tichuan duhlian tawng chu an zir ve zel a an lo thiam ve ta viau a hun a lo kal chuan an mani hnambil tawng pawh an lo thei hmel ta ni pang ho zingah hian nula hmel tha deuh mai a awm a dengah hian a ngaih ven riau a thansanga chuan chu nula pa chu a kova kapu i fanu hi ka thian pa dengah hi neih tir rawh amanah ka sepuin lo hruai lai hi ka peng che a ti a chu pang pa chuan a lo rem ti a chu pang nula hmel tha chu dengan nupui a nei ta a lawm nan thansang an sial a thaw a ruai an theh mup mup mai a ro lian a chuan kavan mal ta bik ve thian pasang serhmun nula rovi kha ka nupui turin ka du ni min han palai sakte nangchup an jang che a ti a thansang chuan te reng mai ngur sangi nen hian kan han kala nge ngur sangi point anu le pa hmu du ang a ti a he thu hi ngur sangi an thril chuan a hlim na sa mai a kalwatang rovi pawh va hruai thla ve ang anu le pa pawh ka hmin thei nge yang a ti a tichuan atuk zingah chuan thansang leh ngur sangi chu herzawl khawlama an kal ta a zankhat chu herzawlah an uram lian a te tlawh pa a ri an tum a herzawl khua chu chawchhum hun lai velin an thlenga lalpa ram lian a le upa ho chuan thansang an te tu pa an lo hmuh chuan an hlim hle a enge in khawthar kai chu in an nuam em an lo ti chula khai thansang i om talova sanghal sa le sajok sa e khat ta hle mai a uram lian chuan a lo ti a thansang a chuan ka u kan khua chu bawm ho le pang ho chung ko som nga vel lai min ron fina tuna chuan in somriat vel lai kan ni tamai pang kho dang dang te po in ron pem lu an du ani ome denga po in pang lo pem zinga nula hmel tha deuh nupuya aneya atia avati zia ve an lo ti nak naka thansanga chuan
rolian apo in nupui nei ve duwa serhmun nula rovi khamin han biak sak te u atia kapu hei nangma ron beturin ngur sangin nen hian kan local ani rem iti chuan vapalai ngal kan tuma atia rolian apa chuan chuti mo vapalai ula aman po an ti ang ani mai anin rem chuan heta ka in ngeya kan lom tur aniang atia lelpa ram lian le upadang po chuan a tha an lo ti ve tliar tliara lelpa ram lian chuan tlangau pa hei than sanga ten lo thleng sia chawhme tui hnai po kan nei si lova ka arpa chiar khuan le arpui tui lai kha min lo tal sakte a hantia zanre lo hun chuan upa ho chu an trin ta a lelpa chuan zana lo leng le ang cheu atia zan lam chuan upa ho te chu an lo leng khom le a rolian an nupui tur chungchang chuan han soi le a ngur sangi chuan ka thian nu ania anu le pa po min ka tumang ati pang mai sia a that chu an tia than sanga le ngur sangi po an kal ha boka an muta a zinga an thowa an hanin phi faya rongte an bola ma takin tuk thuan an eita a serhmun lampanin an chuak le ta an kal tur chu rolian apa in than sang thei top in ron chhuat dawn nia ti in a thla a than sanga te po in ni thei top kan ron chhuak ange an ti ve a tlailam chuan than sanga le ngur sangi te chuan serhmun khua chu an lut ta a lal in lam an pana tlang au pa in an local chu alo hmuwa khaiso ngur sangi le than sang an local alo ti hluta le kapuya ngur sangi nu lo tlan chuaka mami than sang in lo zin ani mo indam mo lo ti chula than sang te chuan kan dame an tia in an han lut chu ngur sangi pa le a upa ho te chuan an lo chi be nak naka an han thu ha chola an khothar kai chanchin te an hanin zotin an hanin thrila ngur sangi chuan kanu kapa kan ron kal chan pakhat chu hei than sanga thian pa rolian atan ka thian nu rovi beturin kan ron palai don ani hi atia eng ani mo zan in lama in valeng don ti na em ni atia than sanga chuan ni kan valen ngal lo chuan heta kan cham rei man don si lova atia ngur sangi nu chuan in cham ve de wang chu vokte po kan talang chu vokte po kan talang chu alo tia serhmun lalpa po chuan ni vok kan talanga in cham ve de wang chu alo ti ve a zanre kham chuan than sanga le ngur sangi chu rovi te ina an valeng ta a rovin ngur sangi lo hmu chuan alo kwa chu ka ngur sang in dam mo in van ngei om em ve in khothar chu nuam em ti in han zota ngur sangi chuan nuam a hmun rem sia pang le bom hovin min ron fin boka lo pem le tur te pon lo ma tuna chuan in somriat lai kan ni to I thian parolian le denga kha upa an oma denga khan pang nula mel thadeu nupuya ane sin rovi nangpo hi rolian atan inu le pa kan ron dil don ani khuta kan khothar hminga chuan rolian le dengan char zol khua an phua kanin pia char kung lian tak mai choya an phu ania khoming moi takani atia rovi chu ahlim ru hle a than sanga chuan rovi nu le pa hne na chuan kapu hei kan lo len chan chu herzolal upa fapa rolian atan in fanu rovi hi kan ron be seya rem min ti chuan ahma the ang bera ti felan du a in ngei dan a han ti tong maya ngur sang chuan kapu rovi hi ka thian thaber ania rolian anen ani nei chuan kan om ho thei dona rovi le rolian hi anin du ti po ka hria anin nei chu phal mei ro u alo tia rovi pa chu anui huwa ngur sang hi chu iwa han ngen ngol om ve kan lui ngei to ve photang chu rolian pa in eng thungia cha che u a han tia than sang chuan rot hlot tling ngei ro rovi ban ti vela ka boilo anin nei chuan herzola ropui takin kan tiang chu atia a han tia rovi pa chuan eng poni se kan lo in beron ve anga nakzana in lo leng le donia atia ti dang soin an nui le ham thina rovi le ngur sangi han in mu chu an hlim dun hle maya ngur sangi chuan rovi kan om ho thei dan tur ngei tu ala inu le pa polo min ro atia rovi chu an nui har hara thianu kanu le pa chu I min der to in ka hria atia an nui dara than sanga te chu an hota a in an han thlen chuan ngur sangi pa chuan enge in ana an alo tia than sanga chuan
naktu ka lo leng le ro min tia rovi pa chuan kan lo in be ve ange atia kan hlawtling mei po ka ringa hei ngur sang hi atangkai don hle in ka hria atia anui hok hoka lalpa chuan ngur sang chu han ena anui huwa huwa mami hi chu engkima hen atlang pop zel mai ni adu zong chu atitlang top zela rovi pa po a hne mayang atia anui huwa huwa renga atu khwalo war chuan tlangwal pali vel tlang au pa in a hova lalpa vok palian deuh mai chu an tala an han ro a ngur sangi pa chuan tlang au pa tuk thuan hmea pe man tur ani kha o ka upa te ho po som vek tur ani nang po ngur sang I thian nu rovi po somla in palai hna in hlotlin the dan asa kha an ei khopin va piang che atilung lunga ngur sangi chuan e ani don take khoi tlang au pa voksa khatam deuh nangin han thil te atia voksa khain rovite ina akala rovite ina han lu chuan hei kapu voksa ka pe don cheu tukina kapa in vokmin tala horovi nang chu kan in lama lo phero in mu akhat si soloma choron eiro atia rovi chuan hei sa min ron petrol lom hei po hi kan ei seng nang kal lovang atia ngur sang chuan I lo kal om emei tiro kalang atia rovi nu chuan rovi vokal ro thian nu hian angai to hle che ni hi hlim takin chot te chu va eiro ho ro u atia rovi pa chuan ngur sang I voksa mi ron pek hi tlon na ang reng em ni in ron palai hlotlin du wang deuh em ni atia anui huwa huwa ngur sang I chuan ni don lom ni kan hlotlin lo ten rovi hi kan bul hnai om ve se ka du lom zan ina kan soi fel vek don ya o ho rovi kal to ang atia ngur sang I chuan rovi chu a chhuwa pui ta rovi pa chuan nui huk khuk chungin ngur sang hi chu angai nat om khop mai rovi nen la hian anin ko ngi nek mai sia rolian chu kan nei tir mai don em niang le rolian po lal upa fapa ania thansanga thiam pa berani boka a sho om lovang chu atia rovinu po in mamina du chuan an nei mai niang chu alo ti ve a zanlam chuan thansanga le ngur sangi chu rovinu le pa betur chuan an valeng le a an vain rem ta a rovi mana chuan sepui pakhat an lo chiara anin nei ni tur thlengin an ruat fel ngala ngur sangi chuan a ma the ang pera in nei tir angen tlat mai sia rovi pa po chuan ngur sang hi chu iti ngai hi iti tlat zela atia ngur sangi du danin a ma the ang berin in nei ni tur chu an ruat ta hlim takin thansanga te chu an hong ta serhmun lalpa le upa hovin thansanga te palai po an hlotling ti an hriat chuan an lom pui hle ani thansanga chuan serhmun lalpa hna chuan kapu heti ni chuan naktuka herzol lam kan pada thang roliana pa po alom don ema tuk thuan ei khama kan chuak ange atia ngur sangi nu lo tonga o han cham de ula kan ti nen ma se thulom om roliana pa tan in hon don sia in kalmei niang chu alo ti ve atu khwa lo war chuan ngur sangi nu chuan rong a han bola mami te hi an kalma du takin atia mami hei voksarep hi in hon ve turani hi na thial hian funila thang atia na thial rovin voksarep a han funa choi an siama chaw nei kham chuan thansang te chu herzol lampanin an chuak le ta a ngur sangi chuan thansang kan palai chu kan hlotlinga alom tiro an tia thansanga chuan nangma wanga hlotling kan nia iti tha hle ani sailo lal tha nge chu ilo ro puye atia ngur sangi chu anui har hara thansang min bol kol vel su atia anui har har renga kalkonga an kallai chuan thansanga chuan ngur sang chu akutina zapa thuro atia a han kun phea a hmalama dim te an kala chuta asilai chu apok throi mea kong chhak lama tang chuan sakhi pachal aron tla thla nok maya kong ron thlen chuan athi chiang hle to ni thansanga chuan aipte puya akin an kal le ta lal in a han lu chuan lal upa ho le lal pa ram liana te chuan in lo hong to mo an lo tia ro liana pa chuan enge in va ana thansang ti in lo zota thansanga chuan kan va hlotlinge rovi manatan se pui an phuta in nei ni tur po chu mini chu kan ruata ti pa chuan aipte pui tangin sakhi chal han phora heu sakhi ron ka pe lo an tia lal pa ram liana chu alo nui huwa huwa khai in palai in hlotlin lom dan hong u
tlang au pa han po te le sakit chek hop tlang chu han tia lel upa ho le tlang au pa chu an lom hle ni atuk lama chuan than sang le ngur sang i po an khwa char zol laman hong ta a rolian a phu hlan an nga hlel hle a khwa an han lu chu deng le rolian an ron pan vata ina an han lu chu denga chuan thian pasang in han palai chu engein ana ti in han zota ngur sang in lo changa kan hlotlinge rolian a pa in ro pui te win roi den mo kan lomang herzola nge in nei na chu roi nen kan beyang atia in nei ni tur po chu mini chu ni an ti chu chuan rolian chu a hlim hle a chu ti chu nak tu ka herzola kan han chong ha lange thian pasang denga kan in nei ni chuan in lo tel ve nge ka be sei don chu ni hei khomi te po hi adu no lo tel turin lo shil don ya tia phur hle ani rolian le rovite in nei ni chu apui mo hle sia le vok atlu hnem hle a thansanga te nu pa le denga te nu pa po in hlim takin an man puya ni hni khat nu chuan an khothar char zol laman chuk le ta andal pa thansanga chuan vok le ar atam the ang ber vul turin a khwa te chu a hrila tlangwal hola zantin zolbu kota sumle suk an sui tlut ranga mei puyan chep eng hlo maya no pang hola an hlim an ri chel chula makdeu main pang ho le bom an ron pem lu bel zela khwalo omsa la in duat takin an lo lom zela in te sak puin sumle suk an lo pe zel boka bu po an nei ang an lo sem ve zela lo nei lama tran an la na sa kumhni kham thar tum tur an tia bom le pang ho po lo zau tak nei turin an tia pui an ngai le an puya du lian tong mizo tong chau man tur ma ni tong bil man lo tur ti chuan kanin po tlang thein kan lungrual lang an tia hun enga moti hnu chuan bom le pang ho zinga po mizo tong hlir an lo mang ve ta mizo han ti hian ralte mar sai lo paite kuki poi lakher bom pang kan vai hian thla khat vek kan ni du lian tong hi tu ta bik man ani lo kan ta ho vek ania mang ho vek ang an ti thina hei hian in po tlan le in lung rual na thlen tha hle ni tuna chuan than sang a khwa chu in zahni lai alo tling ta ngur sang in nen chuan fapa dum takan neya denga le rolian a po in fan lo nei ve ta boka an hlim tlang hle a bung somthum pasari na kumtluang atan mangtha ni kha chu than sang a chuan an pia lam ram ngo pui dum du mai chu a han thlira ram ka walo na lo rei ta hle mai a lunga van leng du ve lal han ni chuan ram han wa na hun hi a om lo mani hi ka u ram lian a point kho chunga ro ka rel angaya ram wak man ka ni lo alo ti kha tuna chuan ka hrethiam ta atia an pia ngo pui bok chu han thlir le a alunga lo leng ta maya a thian galaxy te kha khoi ram lama tak omang mo abula om anuamin a hlim thei si a pian tela kha anal mai sia angai om thin hle mai khonge nak tu chu zan hni khat riakin kan piangu puiso kan thut te ang atita a anu ngur sang chu aram wa tur thu a han hril chuan than sang varam wak ro keini nu fa chu kan ngei tu am lo nang poi wak khat to a ram wa poi chak veu to tak kang chu atia than sang chuan asilai te han tuai faya chempui po hriam takin han ta puan hlap pakhat le zanriak bu fai te ipte puya chuan a han khunga thul monga a thang chhuat dir tel kha han la chuaka a ipte puya chuan a khung boka a fungki le silai mu tur puana a fun te po ada tela ti hi chuan ke in peita atia atuk jing tuk thron ei kham chuan a in ak chuak ta a than sang ram wak tur chu an lo thlir hloma a thang chhuat dir khima ipte puya aka silai an pungo mai chu hmu na man ti hle a chhun chofa khun velin luite awathlenga a hanin sil thandaya heng luite kam zola hian ria buk sa ila athang atia changel buk a han zara thinga fom tho boka chuta asilai puin a han wak tanta a tun ma hun te ngei tua alunga leng hle maya lui kam pang per lamte an thuta sangal hnu te po a hmuwa ma se an hnu chu a thar lo ti a hria a han fan zaw deuh hnu chuan ngalmal hnu thar deuh a hmuwa a han chui deuh chu ngalmal hnu chu keipuin alo chui ve chu ni in heu awa boi thlak thin ve kan han chui dun mai don an ni atia
ma se than sanga chuan thiana nangma in chui mai ro ke chuan sa hnu dang kan zong nge ti in luite lam chu apan chuk le ta luite zuk thlen chuan tlem an zo chowa vaukam veilam sira chuan a perkaya ram chu a han fang kwal vela ngal rual hnu muta an hiak te han en chuan heu avala thar ve khongei han chui te ang atia a chui ta a hun khata chuan sanghal ek a hmuwa thochi min an lo bawma in hlatalo ve khonge thawm dim zokin atia a han chui le ta a malama thawm han ngei tlak chuan ngal rual thawm ani ti a hria a hmaluka chuan sanghal lian em mai alo ding pothur maya than sangan ka tuma han tin chuan a phuzok maya chu sanghal chungah chuan galaxy lo chuang reng maya nui var chungin galaxy chuan than sang hi chu kap chu so kap jok ro atia apia loka sanghal sumnga omvel chu han koka chu than sanga chuan a han kap thor maya than sanga silai ria chuan galaxy chuan a sanghal chu alim zok maya galaxy chuan a han vin tuara chu sanghal chu ading le ta galaxy chu sanghal lian zet atang chuan alo chuka sanghal chu kal turin atia a kal bo ta a galaxy chuan than sang kanin hmulo na avari ta ve engei om thin hle mai ho i sanghal ka kha walala i buk lama kalang atia than sanga chuan sanghal ka chu wala a zo takin a pumaya sumnga om vel ania galaxy nen chuan a buk sakna lama anin zui chuak ta a buk an han thlen chuan than sanga chuan changel hna te pha in sanghal chu a han chana a rep na te siamin a han repa a sa then chu a chhuma galaxy chuan than sang ramlama i lo wak tangai si lova engei om thin khop mai tite lal han ni chuan i boi thei sia i khua le tuite tan ro rel anga yanga ka hre thiam khop che sin in khua po ala thang zel dona lo pem lu te in lo lom thiama an la ron pem lu bel zel dona inupui in lalnu ngur sangila a felin rual pola thiama a hantia than sanga chuan galaxy i soyang khan kan boi thin ema rampo karon wa man talawani i thiante zonun moite kumtluang pari te var pari te hoka khoilom rama tenge anom tak ti in a han zota galaxy chuan zonun moi chu mar top lama akal le dei tolom kumtluang pari chu tran khopuya tunlai chu oma khovel chingi po om lai nia chongtin leri chu murlen tlang lama om ria atia tlailam thleng chuan an ti duna ni tlak ma in zanrian eya zan lama po chuan rei fe an han ti duna anin hmulo na rei to boka soituran nga dun hle ni zante lo rei chuan mut an rotta a galaxy chuan ka thian than sang zan in hi ibula ka mut top na ani to ang ke po khochak lam lataka ka kal dona kanin hmule po ka ring to lo tui takin muang che atia an muta a khua lo war chuan an han thova galaxy chuan than sang rong kalo bolange bom rang ta la isarep khalo kung ro nui chungin a han tia than sanga chuan a sanghal sarep chu bom ranga chuan a han da a tuk thron po ma takin an eita a cho an ei kham chuan galaxy chuan than sang hei ke po tran khopui lama ka kal dona han in siam vel ka duwa zan in la hian khochak lam ka pan dona ka ron threng thinang che nang po in mi ron thre ve thinang che o khoi i phur hi kan choi nge atia than sanga po an kholam panin ein phur hong ta a khua han thlen chuan an in lam apana ngur sangin alo hmu chuan heu than sang engei phur vaka alo tia than sang a phur an choi thlak chuan heu sanghal salo abhan tam em ve engtinge ka nei se nang rovile dengate semve tur ni hi atia than sanga chu lo nui hok hoka isem ve donia atia zanlam chuan ro watele ro liana tele denga tele an nupuite an lo lenga an ti ho nak naka an hlim tlang hle maya denga la chuan an nupui chu aduat em maya pang nula hmel tha ani kha ania ro liana chuan thian pa denga hi chu a om ngot nei anupui bula om hi chuan a khivun reng maya atia than sang le ngur sang in nui chu lo za em maya denga po alung oi lo lek leka than sanga chuan komchar le kapuya kalchak na riau ania avakal chuan galaxy kha lo ding zai meya than sang hei khochak lama ka kal dona karon tlo zok che ni hei innu tan atia trikwal seido apea
chuta galaxy chuan thansang ani ka kal to nge kum tluang tan mang tha o atia a ral ta riai ria a top ta